Pathian Kohhran hote Lal Isua hmingin che bai ka buk a che u. Puitling Sunday School zirlai kan zir hun a lo ni leh a, September ni 12 2021 a ni a. Kuminah hian Rom lehkhathawn hrilhfiahna kan zir a, tichuan vawiinah hian zirlai 31na Kristiante nun dan tur tih kan zir dawn a, a Bible-ah hian Rom bung 12 chang kua atanga chang 21 a nia, a thui hmel viau na a, tawite sawi theih a ni. A Bible thui kan chhiar chhuak vek phawt anga chuan kan sawi chhunzawm dawn nia. King James Version ka hmanga tun tumah hian tlemin kan Bible hman lai nen a inang lo mai thei a, kan lo hrethiam anga chang e. Rom bung 12 chang kua atanga chang 21 kan lo chhiar ange. Hmangaihna chu ver vekna tel lo ni rawh se, sual hi hua ula thil tha chu vuan tlat rawh u. Unau kara inhmangaihna ang hian inhmangaih tawn theuh ula, mahni ai midangte chu tha zawkah a ngai rawh u. Taihmakna kawngah chuan inthlah dah lovin thlarauah thahnem ngai chungin Lalpa rawn bawl ula, meiseina nei alawm chungin harsatna karah chhel takin thahnem ngai takin tawngtai fan fan rawh u. Mi thianghlimte chu an tlak chhamnaah chuan chhawmdawl ula, mikhualte chungah that chhuah rawh u. A ti duh dahtu che u chu malsawm ula, an chhia chu lawh suh u. Lawmte chu lawmpui ula, tapte chu tahpui rawh u. Rilru hmun khat pu in lo awm dial dial rawh u, in dah sang bik suh ula, mi nun tlawm te zingah tel zawk rawh u. Mahni ngaihah in tifing suh u, tu sual pawh sual in thungrul suh u. Mi zawng zawng mit hmuhah thil tha ngaihtuah rawh u. A theih phawt chuan nangmahni lam tal kha mi zawng zawng nen inrem takin awm rawh u. Duh tak teh u, nangmahni phuba la suh ula, Pathian thinurna hmun chu kian zawk rawh u. Phuba lak chu keima chan a ni a, keiman ka thungrul ang Lalpan a ti, tih ziak a ni si a. Chuvangin i hmelma a rilṭam chuan ei tur pe la, a tuihal chuan in tur pe rawh. Chutianga i tih chuan a lu chungah meiling i chhek khawl a ni ang. Sual inhneh ban che suh se, sual chu thatna inhneh zawk ang che, tih kha a Bible thu chu a ni mai a. Tichuan kan zirlai bu ziaktu hian Rom bung 12 chang kua atanga chang 21 ah hian a ringtute rilru hmut put hmang tur te, midangte nena inlaichihna tha neih dan tur te leh inhmangaih tawnna atana thil pawimawh hrang hrang te a sawi a, a rawn ti a. A thu tak taka kan luh hmain vawiin hi Bial Sunday School Department inkhawmpui kan neih hun thin kha a ni a, rorel inkhawm te leh thil dang te pawh nei kan awm a, biakin inkhawm tak hi a remchang lo deuh hlek a, kumin ni kum leh kumin chu Covid in min tihbuai avangin inkhawmpui pangngai kan nei thei lo tih te kha kan tarlang tel zawk duh a ni. Tichuan, Rom bung 12 chang kua atanga chang 21 hian ringtute nun dan tur a rawn tarlan hi tawi thei ang, tawi te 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 pawhin a khaikhawm thei a, a tlangpui ang pawhin, a tlangpui ang deuh te pawhin a khaikhawm thei a. Thianghlim taka nun tur, thianghlim taka inhmangaih tur tih te, tin sual huat tur, thil tha tih tur, rawngbawlpuite hmangaih tur, inchawimawi tawn tur, lawm tur chhel taka tawngtai tur, tawngtai fan fan tur a ni a, tawngtai tam tur a ni tih te ringtu nun tur vek a ni a, inchhawmdawl tur kan ni a, mikhualte ngaihsak tur kan ni a, midang anchhia lawh lovin malsawm tur kan ni a, Lawmna leh lungngaihna intrawm tawn tur kan ni a, chapo loh tur a ni a, tlawm taka nun tur, phuba lak loh tur, midangte nena inrem a awm tur tih te, hmelmate hmangaih tur tih te, sual inhneh tir lovin thatna hmanga sual hneh zawk tur ti zawngte pawh khan a tawi thei ang chuan a khaikhawm thei a, amaherawhchu tlem azawng kan luh chilh ang a. Umm, a sap tawng lamah chuan love ti deuh tawp hian a dah a, Rawmbung 12 chang kua a, hmangaihna chu ver vekna tel lo ni rawh se han ti a, hmangaihna tih hi bung sawm pakhatah hian hmangaihna a lo lang ve leh tho va, hei nen hian a tawng bul lam chu a inang lo ni a sawi a ni a. Eng pawh ni sela hmangaihna chu ver vekna tel lo ni rawh se tih hian hmangaihna Tah hian vervekna a tel thei dawn em ni? Vervekna tel chu hmangaihna a ni thei dawn em ni? tih ngaihtuahna a lo lut thei a. Mahse, chuti laiah chuan kan hriat tel tur pawimawh deuh chu hmangaihna chu vervekna tel lo ni rawh se tih a nih chuan hmangaihna der kha a awm thei dawn tih hei hian a ti lang chiang a. Chuvang chuan inhmangaih tak tak tur kan ni, a tak tak rama inhmangaih tur tih lai hei hian a ti fiah nghal a. Hei mithiamte chuanin Greek ho chuan hmangaihna hi chi hrang hrangin an then niin an sawi a, agape tuna. Kan chhiar zawh tak chiah Rawmhmung 12 changkua a hmangaihna chu vervekna tel lo ni rawh se tih a hmangaihna tih hi Greek tawngin agape an ti niin sawi a ni a. Chu chu Pathian hmangaihna tih hian a Mizo tawng chuan kan sawi deuh thin a. Tin, philos kan tih te awm a, unau in hmangaihna kan tih ang chi te kha a ni tiin Mizo tawng chuan kan sawi mai a. Tin, stores kan tih te awm a, chu chu thil dang a eng emaw va hmangaih hrim hrim a hi a kawk deuh a ni an ti a. Tin, Eros an tih a awm leh a, chu chu nula leh tlangval inngaihzawnna inhmangaihna lam hi a ni a ti a, thendarhna leh sawifiahna hi kan nei thin a. Heta hmangaihna tih hi kan zirlaibu ziaktu pawh hian Greek tawng chuan agape tih a hmang rawn ti a, hei hi agape tih te pawh sawi te pawh an awm a, eng pawh ni se a pawi lo a ngai ang. Chu chu Pathian hmangaihna kan tih ang chi hmangaihna tak tak sawina a ni tiin kan zirlaibu ziaktu hian a sawi a. Amaherawh chu Bible chhui mite chuan agape kan tih hi Pathian hmangaihna bik liau liau sawina hi a dik hlel deuh tih hi an sawi ve. A chhan chu Timothy hnena tirhkoh Paula'n lehkha a thawn khan thawn hnihna bungli chang sawmah khanin Dema chuan tunlai khawvel a ngainat avangin min kalsan tih a tunlai khawvel a ngainat tih a ngainat tih a rawn hman lai tak hi agape tho hi a rawn hman avangin Pathian hmangaihna ngawr ngawr kha chu A kawk lo deuh mai thei a ni tih ngaihdan kha a piang thei a, tin thil awm thil pum awm tak ni te pawhin kan hria a. Tin, hmangaihna ah hian Korin lehkha thawn pakhatna bung 13 chang li tanga tanga chang sarih kan chhiar chuan hmangaihna chuan a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, sual lam a ngaihtuah lo va, fel lohna a lawm lo va tih kan hmu chho va, thil tha erawh chu lawmpui thin. Hmangaihna na dawh thengil a nei bawk thin tih te kha a awm chho ta a ni. Chuvangin hmangaihna a nih chuan khang zawng zawng kha a keng tel tur a ni a, chutih laiin vervekna a tel a nih vaih chuan hmangaihna kha hmangaihna dik lo a ni tihna a ni dawn a. Chuvangin rawmbung 12 changkhuain a min zirtir a tum taka chu tih tak zetin a lem ni lovin a tak taka inhmangaih tura zirtirna a ni tih lai kha kan lo hriat a pawimawh awm e. Kan sawi tak ang khan bung 12 chang sawma unaute hmangaih kawngah chuan hmangaih takin inlainat tawn theuh rawh u tih hi a rawn ziak chhunzawm ta a. Helai hmangaihna ah hian Philia leh Stores tih hi lakawp a rawn lakawp a ni tiin Bible zirmite chuan an sawi a. Kan zirlaibu ziaktu pawh hian Greek tawngah chuan helaia a rawn sawi tak Rom bung 12 chang sawma a rawn sawi hmangaihna tih hi chu Philadelphia a ni a rawn ti a, chu chu unau inhmangaihna sawina a ni tiin a rawn hrilhfiah chhunzawm a. Eng pawh ni se a pawi lo turah a ngai ila, Philia leh Stores tih an hman kawp a, Mizo tawnga a lehlin an lehlin chhuah thinna angah chuan unau inlainat intanpui tih lam kha a kawk thei a. Eng pawh ni se khati laiah khan Kan rawngbawlpuite nen hian inhmangaih tawn taka awm tur kan ni tih lai kha erawh chu a ti fiah nghal a. Chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula tih hi hmun thenkhatah chuan a har chang a awm thin a, mi va chawimawi, chawimawi an ni bik ang tih hlauhthawna rilru te pawh i awm thei, inthikna a awm thei a. Chuvang chuan chawimawi kawngah chuan induhsak tawn ro tih hian inthikna tel miah lovin rilru thianghlim taka inhmangaih tlang turin rawngbawlpuite nena thawk ho turin min fuih mawlh mawlh a ni. Taima kawngah chuan that chhe suh ula tih te thlarau kawngah chuan thahnem ngai ula, Lalpa rawngbâwl ula, ringtu nun tur a ni heng zawng zawng te hi kan zir tak, kan sawi tak ang khan kan sawi chhun thui, kan sawi zau chhunzawm thui lutuk lo vang a. Mahse, bung hnih chang 12 hian han lak chhuah duh tawi te ka nei a, a thu kha chu ka rawn chhiar vek tawh a, chuvang chuan ka chhiar chhunzawm lutuk tawh lo vang a. Ka duh deuh lai chu Tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula tih lai hi ka duh em em mai a. Kan zirlaibu ziaktu pawh hian beiseina hi rinna nen inkawp tlat a nia, beiseina kawngah chuan lawm ula a rawn tih ah khan beiseina hi rinna nen inkawp tlat a ni a rawn ti a. Tawngtai fan fan tih lai hi ka rilruah a lang lian em em mai a. Tin, tawngtai hrim hrim hian Pathian hnena kan duhzawng dil rik ngawt tur a ni lo. Kan tawngtaina reng rengah hian kan mamawh leh kan duh Pathian hian a thlen chauh hi kan tawngtai dan tur a ni lo va. Lawmthusawi tawngtaina te, thil hlan tawngtaina te, keimahni ngei pawh Pathian hnenah kan inhlan tawngtaina te kan neih fo thin a pawimawh a. Chuvang chuan kan duh leh kan mamawh dil chauh ni lova tawngtai tur kan ni tih lai kha kan sawi lang tel duh a. Tawngtai fan fan a nih chuan fan fan tih hian kawh pawimawh deuh mai a nei ta a. Chu chu Peih lo chung chung pawh tawngtai luih a ngaih hun chang, a ngaih hun te, a ngaih chang te a awm thin a. Chau tak chung pawha tawngtai luih hram a ngaih lai a awm thin. Chung zawng zawng chu tawngtai fan fan tih hian a kawk a, chuvang chuan hrehawm kan tih lai te, tawngtai harsa kan tih lai te ah tak takah chuan Tawngtai, kan tawngtai tlem leh tawngtai harsa kan tih lai te hi tawngtai tam kan hmuh hun lai tak a ni fo thin a, chuvang chuan fan fan tih lai hi a pawimawh em em a ni. Thianghlim te tlak chhamna chuan inchhawmdawl tur kan ni tih te a rawn sawi chho ta a, chuan Tirhkoh Paula pawh hian Thil pek chungchangah hian Korin khua mite hi a fak em em thin bawk a, chuvangin thil pek kawngah pawh hian tlakchhamna kawngah inphuhru tawn tur kan ni a, helai pawh hi kan zir chhuah tel a pawimawh deuh a, a pawimawh hle mai a. Mikhualte lawmin awm fo ula han tih te pawh hi mikhualte lawm han tih hian enge ni? Fiamthu leh hlimawm te nena lo tih deuh, an lawm zawng lo sawi deuh hlut te pawh kha a ni chuang lo va. Hei thuthlung hlui hunah hianin kan ti daih ange, mikhual te chungah hian that an chhuah thin hle mai, anmahni pawhin mikhual ve thei tho an ni tih an inhriat avangin an mikhual te an duhsak thei em em a, ei tur tha te an lo hlui a, riahna tur tha zawk te an lo buatsaih sak thin a, Elisa chungchangah te pawh khan kan hmuh kha maw, kan sawi chhunzawm thui lo vang a, ka sawi tel luh duh chu. An mikhualte an lo hmangaih leh an lo duat thin zia chu an mikhualte ei leh in tur an ngaihtuah sak mai ni lovin ran an rawn hruai chuan an rante ei tur te an ngaihtuah sak thin. Chutiang thleng chuan thuthlung hlui hunah hian mikhual an lo in duat an lo in hmangaih thin a, chuvangin tun hunah pawh hianin thuthlung thar ringtute pawh hi chutiang nun chu kan neih chhunzawm a pawimawh a. UPC kan ni kan tih chuan UPC UPC member te inah thlen in kan hnung ngai lo an tih thin kha he kan induhsakna kan lantirna pawimawh tak a ni thin a. Ringtu nun a har zia a rawn bung sawm pah ni hi Ringtu nun harsat zia hi rawn bung sawm pah ni hian changkaw chho atang hi kan hmu chauh mawlh mawlh mai a, a ti duh dah tu cheu chu malsawm sak ula tih te hi mihring nun atang chuan thil harsa tawp a ni a, mahse la Isua zirtirna a ni heng te pawh hi min rawn tih deuh chuan tih let tawk mai a mihring rilru a ni thin a, hei lawm te lawmpui te pawh a har lo. An ti a, mahse thenkhat chuan ṭah te ṭah pui hi a har lo zawk an ti ve thung. A enga pawh ni se, ringtu nun tih ni vangin kan nun dan tur pawimawh tak a ni a. Ngaihtuah hmun khatin awm tawn theuh ro han tih te hi ngaihtuah hmun khat tih hi han sawi zau hret kan duh a. Ngaihtuah hmun khat tih hian a ngaihkawih theih entir nan mai mai. Kan thil ngaihtuah kha Sum kha ni vek ta se, kan sum ngaihtuah dan pawh inang vek ta se, ngaihtuahna hmun khat maw? Tin, inkhawm chungchang leh rorel chungchangah pawh kan thutlukna tur ngaihtuahna hmun khat, thil pakhat kha ngaihtuah vek ringawt ta ila a hlawk thei lo a, a chak thei lo ni. Mahse, helai hian chu chu thil pakhat vawiin ngaihtuah khawm lam kha a sawi a ni lo va, inlungrual takin awm ro a rawn tihna a ni. Lungrual taka awm turin kan inbuatsaih a pawimawh a, inngaihtuah sang lo turin min fuih nasa em em a, mitete pawl zawk ro te a ti a, mitete pawl zawk ro han tih te hi mite zawl tawka nun hniam a ngaih hunah pawh nun hniam thei ringtu kan nih a ngai tihna a ni. Tlawm taka nun a ngaih hunah tlawm taka nun thiam ringtu kan nih a ngai. Intifing suh u tih te hi chapona a ni. Intihfin te hi chapo tihna a ni. Chuvang chuan chapona hi thufing te ziakah khan Pathian huat deuh mai a ni a, chuvang chuan ringtu ni si Pathian huat ringtu kha a awm theih dawn a ni. Chuvangin intifing lo ila, chapo lo ila, tlawm takin Lalpa rawngbâwl turin inbuatsaih ila, tu sual pawh sualin thung rul suh u, kan chungah mi sual mah se ngawih a tul hun a awm thin chung zawng zawngah chuan kan in Kan fimkhur a kan nun kan insiam that a pawimawh a, nangmah ani lam tal mi zawng zawng nen inremin awm ro a theih phawt chuanin a ti a, hei hianin loh theih loh chin a awm tih hi a ti fiah nghal a, inrem theih loh tawp te chu a awm mai thei mahse kan Pathian thuin min tumpui ram chu inremna a ni a, Lal Isua Krista pawh remna siam tura khawvela lo kal a ni a, an hman thleng khan Mi inrem lo em em Heroda leh Pilata te kha Lal Isua Krista avang khan an inrem hlauh mai ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista nun inremna a ni a, chu chu ringtute pawh hian kan kalpui zel a pawimawh em em a. I hmelma chu rilṭamin ei tur pe rawh tih te pawh hi Lal Isua Kristan min zirtir a ni a. Matthai bunga chang 44 atanga chang 45 chuan Lal Isuan, In hmelma te chu hmangaih ula, a ti duh dah tu cheu chu tawngtai sak rawh u, in pa vana mi fate in nih theih nan, a ti a. Pathian fa kan nih theihna tur chuan hmelma hmangaih thei ringtu kan nih kha a tul tih helai thu hian min zirtir thei a. Chuvang chuan vawiinnia he Sunday School zirlai zirtu zawng zawng te hi kan nun a lo ni lo a nih chuan Rawmbung 12 chang kua atanga chang 21 in ringtu awm dan a sawi ang a nung thei tura kan inbuatsaih thar a pawimawh tak zet zet dawn a ni. Tichuan Rawmbung 12 a rawn khaikhawmna ah chuan Chang 21 ah chuan sual ngam che in awm suh la, thatna in chu sual chu ngam zawk rawh a rawn ti a. Hei hi ringtute tanah hian a pawimawh, sualin min ngam chuan Pathian hnen kan thleng zo dawn lo va, mahse sualin a ngam loh chu thatna a ni tih helai chang hian a ti fiah nghal a, a chhan chu thatna in sual chu ngam zawk rawh a tih miau avangin thatna khan sual kha a ngam thei a nih chuan sual khan thatna kha a ngam dawn lo tihna a ni. Chuvangin. Nun tha, nun dan dik a kan awm a pawimawh hle tih kha vawiinnia zir chhuak ila a tha awm e. Ringtute hi Kristian, Krista vangin unau kan ni a, unau kan nih angin inhmangaih tawn tur kan ni a, inchawimawi tawn kan uar tur a ni a. Tin, tawngtai leh Pathian pawl hi ringtu nun dik tak tur a ni a, tawngtaina hi ringtute Pathian laka chakna kan lakna hmanraw tha ber a ni. Mikhualte chunga that chhui Pathian mite awm dan tur a ni a. Tichuan, ringtute hi midangte tan malsawmna thlentu tur kan nih avangin mite anchhia vawlawh ve mai mai tur kan ni lova, malsawmtu tur zawk kan ni a. Tawp berah chuan sualin a ngam loh thatna neitu ringtu kan nih a pawimawh a ni. Zawhna hi paruk a awm a. Zawhna hmasa ber chu hmangaihna atana Greek tawng agape tih leh Philadelphia tih hi enge danglamna tih a ni a, kan zirlaibu ziakluai a rawn sawi angin agape tih chu Pathian hmangaihna kan tih kha a ni a, Philadelphia chu unau kan inhmangaihna hi a ni kan tih kha. Zawhna pahnihna chu beiseina hi eng nen nge inkawp tlat a rawn ti a, kan zirlaibu ziaktu hian rinna nena inkawp tlat a rawn tih vangin beiseina hi rinna nena inkawp tlat a ni. Zawhna pathumna chu ringtu in Pathian a pawlna leh Pathian chak Ringtu in Pathian a pawlna leh Pathian a chakna a lakna hmanraw tha ber kha enge tih a ni a, a chhana chu tawngtai tih a ni a. Zawhna palina inngaihtuah sang lutuk su tih hi enge awmzia tih a ni a, a chhana chu in rilru chapo suh se tihna a ni. Zawhna pangana ah phuba hi tu lak tur nge Tih a ni a, kan zirlaibu ziak leh Bible ziaka kan hmuh angin Lalpa lak tur a ni. Zawhna parukna, Sualin a hneh theih loh leh a ngam loh hi eng nge ni? tih a ni a, Rom bung 12, chang 21 a khaikhawmna hrilhfiahna ah kan zirlaibu ziaktuin a rawn sawi ang khan sual hian thatna a ngam lo a rawn tih vangin sualin a hneh theih loh leh a ngam loh chu thatna a ni. Kha kha vawiina kan zirlai te a ni, kan zirlai Lalpan malmin sawmsak rawh se.